Vanduai thlak takin nizang khan Sialsuk daiah truck lian brick phur che sualin hmeichhe pakhat a boral a, he hmeichhia boral hi tunge ni te pawh hriat lawk hleih theih a ni lo va. Tichuan tunah hian Sialsuk Branch yma President Pu Si Lalram Chhana thil thlen dan chiang zawka hre turin kan be dawn a ni. Ka pu chibai le. Awle chibai le. Kha vanduaina in khaw ramah in Sialsuk dai maiah khan a thleng a, mi pakhat a boral nghe nghe. Tin, a driver hnam dang te pawh kha tlan bo tih te kan lo hria a, khalaia kha thil thlen dan khawi lai hmunah nge a nia, engtiangin nge inhriat tih leh kha mi chipchiar deuh takin thil thlen dana kha min hrilh thei em? Aw, nizan khanin keini branch hianin Executive Committee kan nei a maw? Dar sarih leh dar riat vel a nia phone call ka dawn kha maw? Tah chuan motor accident chungchang min rawn hrilh a, chuan kan han in phone kual vel a, ka OB pui te leh eng eng emaw te kan han in phone khanin nizanah kan han tlan thla a, kan tlan thlak kha chuanin A i tla phurh kha kawng laiah hian lo inbun vek tawh a, motor kal theih tawk hian an lo thian fai tawh a, a ruang kha an lo la chhuak dawn chiah maw? Tah chuanin kan zupui ve nghal mawp mawp a, a motor a hi MZ05A 3750 a ni a, chuanin A khalh tupa hi Amir Hussain tih a nia. Khu mi phaisen, phaisen ral chiah a nih chu Mizoram phaisen khu in hria maw? Khu mi khua khu an tia maw? Tah chuan ani hi a tlan bo tawh bawk si a. Handyman hi a nei lo nge nei pawh kan hre tawh lo a, tah chuan motor chhungah chuan Laldinthari kum 35, a pa Zengen Kunga bil khawthlir hi a boral a, a chhungah hian a lu hi a lo inchilh bet a maw? Kan phawrh lawk thei lo va, kan han phawrh a, kan zawn chhuak ta a, a lu vel chu a lo chhe ang reng viau mai a. Chuanin Khatia kan han zawn chhuak kha a hmeichhia pawh chu tunge a ni tih kan hre thei ta si lo a, tukin dar dar sawm leh chuan ve mawn le kan confirm kha le. Tiang vel chuanin yma directory tangin khu lampang kan in phone a tikhan engtin tin emaw kan in hre chhuak thei ta. Chu chu a tlangpui chu ni deuh mai a, tikhanin hei vawiin dar sawm leh a chanve hian Silsuk doctor lo awm loh hlauh avangin Falkawnah postmortem turin kan inthawn liam deuh chauh a ni. E, a ni chu khalai kha Pu Ramchhan, Laldin Thari kum 35 tih kha in han hre thei ta a, amah khan engmah ID tih ang khang kha a ak miah lo tihna a mi? A nei lo maw? Aw. Engmah a bag te te pawh kan hmu a, a bag te chhungah pawh engmah a ak lo a. Aw. A phone hi i hei kan naute ti mai ang, keini kan upa tawh a. YMA a kan hruai te kan thalai ho kha vawi li vawi nga ka zawn tir a. A motor hnuai te motor chhung te han zawng teh u phone thlo a nei ang kan tia. Tah chuanin an hmu lo a, a tawpah phei chuan a ram hnuai deuh te kha han ti teh u ka tia hmawlh te nen hnah thel an thai a, khatianga an thai kual pawh khan kan hmu zo tlat lo mai a. Phone hi a nei nge nei lo pawh hi kan hre ta lo a ni. Mahse phone call ah leh a thlalak eng eng emaw an rinhlelh deuh kan han post ah khan an rawn confirm ta maw? Tiang vel chu a ni deuh mai. A purse in hmu em? A purse pawh kan hmu lo, a bag ah khan purse a em em pawh a nei lo. Ni e, khalai kan zawh zui varna chhan lai te kha chu mihring hi kan chin hriat a ni miah lo va, tunah hi enge vanduaina tawk thei khawi hmunah pawh kan ni a, kan identity proof na tur laiah kha kan ah hram hram tunge kan nih tih hriatna tur kan address eng emaw tal laiah kha voters ID a dar tih te pawh pai mai driving license te pawh maw engkim a hmeichhe lamah pawh a ni vek ta, khalai te kha kan rilru a rawn lian deuh zawk a kan Chu. Tuna postmortem dawn pawn a bag te chu kan OC police in min pe a. A puan MHCP te, MUP te, yma hrang hrang ten puan an tuamna ramboa kan dah khan ka va khung a, kan check leh pawh khanin lipstick chhe te leh eng emaw powder chhe te bak kha ka en pawh khan a awm lo a bag te ah chuan. Khatiang lek kha nia kan kan buai rei ang reng amah hre tur khan maw? Umm. A ni tak chu ni e. I khalai chet sualna hmun lai kha Sialsuk dai Thenzawl lampang. Thenzawl nen kan inkar a khumi tui tha deuh mai thal lai pawh motor in a chawi reng. Aw. Khu khu Thenzawl lam panin kan rawn pel thui lo khawp mai, kawi hnih kawi thum vel ni. Aw. Engtin nge a chet sual dan taka kawngpuiah khan a bun vak mai tihna a ni maw? Aw, a chet sual dan hi a brake mark kan ti mai a, hei motor a brake na i tyre hnu black top a lan danah chuan a zig zag thla nawk nawk a, khatia kawng sir lutuk a a tlan kawngpui lam a pan leh tur kha kawng lai takah khan i ta bun niin kan hria. Amah se tah tak khan a motor kha a let thla tho a, a let thui lo a maw? Inchhung dung chen lek a let a, vawi khat a leh pawn a let tawk ang a, thing thing lian deuh hlek hian a lo dang ta a. Marawh chu tah khanin a nula a nula nge a nia pawh kan hre lo a, Laldinthari hi a van duai a, a lu ah hianin Khami a chuanna ei engine englo khan a lo chep ta lu ah hian maw? Aw aw. Aw kha kha a thih chhan a ni mai a, midang a thut pui hi pahnih nge an ni pakhat pawh kan la hre thei lo. Aw. A driver a tlan bo sia. Tah chuanin chu chu kan hriat chin a ni mai a, kan zawh tur pawh an awm chuang si lo a. Laldinthari hi kan confirm thei a, kan lawm ve a ni mai a. Driver hi a neitute pawh an lo kal tawh a, a motor neitute hi maw? Motor neitu hi Aman Gurung a nia. Scholarship reng te kawn ti mai ka hria. Chumi chu nia a driver hi a phone ngat ngat thin a, a chang leh switch off a, a chang leh a ring pawn a la duh tlat lo mai a maw. Aw a la hlauthawng hi a tlan bo tura kan nga dah ringawt a. Aw khawi lam kal tur nge an hria em? Lunglei ah Lunglei a kal tur a ni. Lunglei i tra pe tur a ni a maw. I a i tra neitu kha a hming kan theihnghilh leh ta mi rawn phone asin mawle. E lung Lunglei lam maw? Aw chu chuan a hei hi trip thum ka bat sakna tawh tur ni leh nghal a pawisa pawh ka ban nasa tawh te a rawn ti a maw. Aw aw aw. Vai tho a nia, Mizo hmeichhia hi ka nupui a nia tia. Aw. Vawiinah ka lo kal anga, min lo buaipui thei ngem a tia, e mi rawn phone leh phawt dawn nei lo thlenah te ka tia. Aw aw aw. A ni tak chu. I khalaiah kha ni e, nizanah khan a then khan driver kha hmu hman ang deuh a sawi te kha awm a khalai kha. Aw hmu hman e, bike bike driver kha hming ka lo chhinchhiah lo a. Pa khan palianpui a nia lo chhuak a, bal deuh hian lo chhuak a, kan inbia lawm a ti a. Chuan kan inkawmna ah chuanin pathum kan chuang a ti a. Ka rin dan chuan handyman hi a tel ang a, handyman nen hian vai na nana chu an tlan bo a ni ang a ka ti a maw? Ka rin dan mai a nia. Kan la inbe chuang lo a driver nen pawh chuan. Palaia kha hmu an awm a, khami handyman pawh kha entir nan lo awm ni ta sela, nia a hmutu in a pathum kan chuang a tih miau si kha chuan handyman nen an ni turah chuan han dah ta ila an tlan bo ve ve tihna chu a ni phawt mai a tiraw. Ni mai a, chu bike driver chuanin an ita hian kawng a block vek a a ti a. Motor kal lam leh haw lam kha a block tawn avang khan tikhan kan lo buaipui nghal a, kan chi aia tikhan kan zawt zung zung a, mahse khatia kan buai lai khan an bo dun ta daih a ni a ti. Kan buai lai khan hmuh tur an awm leh tawh lo a ti a maw? Aw aw aw. Ni e, helai hi hei kan channel ah pawn kan sawi fo thin a, hnam dang hi Vairam ah khuan tia vanduai nan tawh leh eng emaw hian an inkhawih rawn vak vak deuh thin ni te pawh hian. A langa helaia an tlan bo daih zel a hi enge i ngaihdan ni ve hrim hrim. Ni deuh e, kei pawh vai ramah hian ka awm zeuh zeuh a maw? Umm. Vai ramah khu chuan thihna hial a thlen hi chuan driver leh tiang vel hi a thleng hmasa sa te hian khawih mai hi an hrat a. Aw. Aw, hei hi an hlau thin a ni, vai ho hian. Aw. Khami hlau khan an tlan daih zel mai a maw? Aw. Ni e, helai hi a zia lo ang reng khawp mai khatiang Vairam anga Mizoramah khan thleng ve tura an lo than hnan a ni miau mai a. Aw, an rilruah hian a bet ve tlat tawh a ni. Umm, ka rilru te tein hei Mizoram hmun hrang hrangah Vanduaina khatiang anga thlenga vai driver tlan bo hmuh a chin hriat zui tak miah loh ang chi te pawh hi chu tunah pawh kha mite kha engmah chin in la hre lo tiraw? La hre lo, hei tunah pawh hianin i thahna atangin ka phei chauh a. A neitupa te nen pawh kan inbia a, kan la be pawp thei lo an ti tlat mai a maw? Umm, helai hi ni e Mizorama hetia rawn kal thin ho ang chi leh eng emaw hi kan society ah khatiang kha thleng ve ngai lo a ni tih laia hi zirtir deuh dan awm thei ta se la. Ni e A truck tiraw. owner association lam nge nia central yma tih te hi ka rilru te te in A sawrkar lam atang te pawhin khulai vaireng te check gate velah maw pump leaflet ang te maw kha lam lo zirtirna te hi pek hial chi em aw ka ti. Mi che sual che sual ve mai mai an nia, an chet sualnaah khanin tha takin awm sela tumah an kut kan thlak lo vang a, an chet sual dan te na ka break a chiang lo ni eng e chutiang khatiang chu ni te han ti se. I buai lo mai tur kan nia, YMA kha min ti buai rei ta lutuk a maw? Tukinah te pawh khawvar rual ruala hri a ni ila postmortem a inthawn tur kan nia. Dar sawm leh a chanve khan kan inthawn liam chauhin ka hria. Umm. Ni e, khalaia kha uar deuh hlekin kan sawi zui duh a, keimah hrim hrim pawh khan tihian awareness hnam dang an nian lo ngaithla ve chiah lo anga amaherawh chu hma la thei te kan awm hlauh a nih chuan eng emaw zawng taka tlan bo lo tura kan society a hlauhawm ve lo a ni tih lai hi chu hriat tir kha a tha hle in kan hria. Tin, khalai bawr vel kha Pu Ramchhan in hriat theih chinah ni e Sialsuk lampang khang lai bawr velah khan accident hi thleng zauh zauh thin a, khalaia kha Eng nge tun hnaiah accident a thleng deuh zauh zauh em? Tun hnaiah tak hi chuan mahnia khami an accident na chhak lawkah tanker kang vak kha in hriang a tiraw? Umm umm. Tanker kan vak na atang khan a hla lo a. Umm. Chumi tih loh chu a thleng khan a Sailam area hi nia maw? Umm. Nizan pawh Sailam yma nen kan buaipui a maw? Silsuk yma te. Umm. Sailam phei chu kuang nen an lo tlan nghal a kan hrilh hriat khan. Sailam area hi ni mah se Sailam tan chuanin tlan har deuh mai a nia. Nia, A kawng a a hla kual zawk a. tak mai a maw? Aw, hetiang Silsuk lungbel chhungah an rawn kual a ngai a. Kuang nen Silsuk Police Station ah te kan awm ho a, thingpui te kan in ho a tikhan. Kan in rawn tlawm ngai mah mah ni, keini in kan lo cover thei che u, rawn ngaihven suh u kan tih pawh hian Sailam hi an tlawm ngai tlat zel mai a. Kan ram alawm, kan area alawm hi an rawn ti ve a. Mizo tlawm ngaihna hian khulai bawr khu chu Sailam nen Silchuk nan hianin kan ti ho deuh mai zel. Ni e, thalai kha tun hma lam deuh ah pawh khan motor han che sual hi a awm ve zauh zauh a, amaherawh chu tun hnaiah a tam lutuk lo khan thleng leh a nia pawi khawp mai a, Sialsuk leh Sailam yma khawtlang hruaitute in fakawm thin khawpin ka hria a, thalai report min pek ah khan eng emaw han sawi hmaih emaw a nih loh pawhin kan han inbiak takah chuan a tlipna anga han sawi leh duh hrim hrim ang te i nei em? Ka sawi duh ber chu a mawi lo ni lo sela hei Laldinthari te ang pawh hi enge an tih veng le vai motor ah ka tia kan Mizo hmeichhia te hi tlem hianin in control ve sela hnam dang motor ah te bei mai mai lo deuh hianin tih dan chu awmin ka ring a maw khawnge a kal dawn phei chu kan hre mi lo a ih Kan Mizo hmeichhia te hian kan chuanna tur te pawh hi a theih hram chuanin vai truck mai mai ni lo. Mizo motor te hi thlang nachang hria se la. Kan nasa deuh em mi aw ka ti kan Mizo hmeichhia te hi maw? Khatiang vai motor truck vela han bei chho ngawt mai zel a kha chu. Mizo hmeichhia te hian ching lo se ka duh khawp mai. A pawimawh khawp mai chu lai chu. An pu te pawh khan a chuang ve tih kha an hre lo ang a. Hre lo, engmah an hre lo. Khatiang ang chi a kha awm lo ta sela chuanin ani pawh van duai lo mai tur a ni maw? Umm. Chulai chu pawimawh khawp mai ni e, khalaia kha he kan channel lo ngaithla-tu zawng zawng te pawhin Pu Ramchhanana an sawi ang khan eng emaw tia van duaina tawk a boral ta kan zuk diriam zuina lam thil a ni lova, kan hnam, kan Mizo hnam tana thil pawimawh tak mai a ni a, khatiang ang hnam dang vai driver te truck lianah ni e, kan Mizo nu nge nula nge maw chuang hmuh tur te pawh hi kan la awm deuh fo reng a, engtiang taka zukin zawm nge tih hre lo mah ila ngaihdan chu kan nei thiamin a lang a, helaia hi Sialsuk Branch yma President Pu Ramchhana han sawi laia kha a zawm hram hram thei ila a pawimawh khawpin ka hria chu lai te chu insawi takah chuan kan tui hnih ve leh zawk a ni e. A report fel fai tha takin min pe a, kan lawm lutuk e aw. Aw kei pawh ka lawm e. Khati zawng kha tun tum atana Vantawng Official Channel kan thlir leh kan ngaihthlak ho theih a ni a, kan channel min ngaihhlut saktu Zoram chhung leh pawna Zofa zawng zawng te chungah thinlung takin lawmthu kan sawi nawn leh a, kan channel hi subscribe, like, comments leh share te min lo tihsak hram hram turin kan han ngen nawn leh cheu a ni e.